Awle, a hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuan hemi tam tak inhnialna kal mek zel Zone tha zual award a sem zana mi tam tak, mi lar tam tak inchei dan sexy lutuk avanga inhnialna kal mek chungchang kha ka rawn sawi ve dawn a ni a, engpawh ni se helai post pakhat rawn viral vak mai hi kan chhiar phawt dawn a ni. Pawngsual an tawk lo thin hi an vannei ka ti thin. Lo it ila an lawm lo hle daih a, he nu pawh hian puan bih zaih se kan it lo vang. A cheng sing thumin ka ngem e tiang chi post hemi rawn viral vak mai hi a mi tam tak an thin a rim hle a an inhnial phah a ni. Chuan model lar tak mai kha a ni a engpawh ni se hemi chungchang hi Side nei ran lo a maw side nei lawk lo a tan lam awn lampang nei lawk lo khanin neutral takin thil ka rawn sawi chho dawn a ni a pawimawh viau a ni. Thazuala Ward ah te chuan a pawi hlei nem a khawvel milar te khawvel ram changkang zawk te pawn an tih dan tho a ni a chuvangin changkanna tho a ni e tih kha tam tak an awm a ni. Chutih rualin mi thenkhat chuanin a thil tul lo tawp a ni Kristian ka ni inti te inchei dan tur pawh ni hlei nem tih tawk kha an la awm mek zel bawk a ni engpawh ni sela side A leh B kha chu a kal chho mup mup dawn a ni tih kha chu a chiang reng a ni chuan helai post pakhat hi kan chhiar leh ang Zaithiam award sem pawh an ang lo e fashion show ka ti mai fashion show a rawn ti a tikhan kan milar kan model te sawisel bawng bawng tawh kha tam tak an awm a ni a hei hi a zia lo chir cher viau mai a mi thenkhat an lo thin rim a nih pawn va dem viau kha a tul viau lo a ni engpawh ni se a tha zual award kan tih te hetiang huna incheina te leh biak ina inkhawma incheina kan tih te hetiang fashion hi chu a hun leh a hmun a zirin a dang ve hrim hrim a ni tih hi a hmasa in kan hriat a pawimawh a ni a ni lem lo a Kristian kan ni lawm tih avanga Inchei khup reng leh enge khateng han awm deuh khup a kha thil changkang leh mawi pawh a ni ber chuang lo a ni. Engpawh ni se comment thenkhat kan lip se chho dawn a ni. Khawvel zau zawk thlir la zaithiam award sem pawn zaithiam kawr bik a awm em ni? Paris te khu thlir la an daily dress khu fashion show a ni mai. Paris leh Mizoram lo tehkhin i ti mai thei e. Zaithiam award semah formal dress in an kal kher lo tihna a nih chu. Mizoram a nih avanga khitiang dress an hak thei lohna chhan tur ka hre lo e, an neiin a tlin phawt chuan ha rawh se hmuh a nuam nge nge lawm a rawn ti kulh mai a ni. Hei hi ah thil thui tak han thlir pawn a dikna chen pawh a awm viau a ni. Entir nan hei thil hrang hrangah te pawh a ni a, kan in leh lo sak danah te pawh a ni a. Chu mai piah lamah enge car kan tih te lir thei chungchangah te pawh a ram changkang zawka an neih ang chi Mizoram a rawn lut thar ang chu neih tum reng rengin kan buai chho a thin a ni. Chutiang chiah chuanin fashion show lampangah pawh hian a ni lo thei lo a ni a, engpawh ni se a hemi chungchangah chuan rilru zau tak kan put phawt mai kha a pawimawh a ni. Ting a nih loh chuan Mizo te chu insawisel ching hnam kan ni a han tih hi a dik viau mai a ni a, hei kan hmuh angin Paris te khu thlir la daily dress chu fashion show a ni. Khung te khu ah Mizoramah pawh hian a theih chen chen ah chuan kan hmang ve thei alawm a rawn tih hi a dik viau bawk a ni. Chutih rualin ah kan incheina ringawt hi ni lo a kan mizia dik tak chu kan thuamhnaw inbelah hian a lang a ni an tih pawh hi a dik ber lo a ni. Ti tawk an awm pawn a dik tho. Entir nan tun tha zual award sem zana kan model chhe lo tak tak te maw feng chhing tak tak te eh over hmel hle mai easy hmel hle mai. Lo va ti ngawt la, tikhan lo va hnaih tum ngawt la a ni dawn, khatiang i hmuh ang kha an ni ngawt lo ang chutiang chu ni vangin rilru zau tak kan put kha a pawimawh viau a ni. Chuan helai comment thenkhat hi kan chhiar ang, hetiang bak intih nalhna hun nei vak hek lo e, Mizoram model tan hian tih tur a vang thlawt alawm, mi film release na ah leh award sem tih vela an lo inlak nalh ve mai loh chuan insawna hun an nei khat e alawm a rawn ti a, hei pawh hi a dik viau a ni. Chuan helai hnuaiah hianin. Zai award leh model tual chher deuh deuh te kan ngah lutuk a, saw ti hlutu an nih pawn thutna tha chu zaithiam te tan dah hmasak zel ni zel thei sela, ni kum lamah pawh model ho inlan nasa lutuk hi chuan sel an tawk tawhin ka hria a rawn ti a, hei pawh hi a dikna chen pawh awm viau zel a ni. Amaherawh chu tual chher han tih lai tak hi chu enge mi pangngai a nawlpui aia a pian nalh leh chhe lo zawk kha an ni ve tho a, tual chher han tih bawng bawng pawh hi a a mawi viau lo a, kan tawngkam te pawh hi kan uluk a ngai viau a ni. Entir nan mi thenkhat chuan in tha zual a uat a, kan model chhe lo zual a mal lang keng kung maw khatiang pian nalh si ang chi ten sexy tak tak an rawn ha a, a lo thlir tu thenkhat te chuanin eee inchei dan atang hian a dik lo re re, Mizo te hi hnam dangin min zuam pawh hi a lo awm a ni, kan model te hian an zir lo em alawm, hetiang a nih chuan Kristian. Ka ni, kan inti ngam tawh dawn hlein em mawle tih ang chi te kha tam tak an awm nghal thup thin a ni. Chu chu mihring kan in ang lo a, khatiang ang tuna a ni lo zawng kan ti dawn nge ni? A negative side a lo thlir tu te opposite chiah khanin thlir dan dang kha a awm leh tho mai a ni. Chuvangin kan rilru kan hman thiam a, a hun leh a hmunah a khawvel changkanna mil zelin an inthuam ve lawm, engmah ngaihkawih tur a awm lo e kan tih theih te pawh kha a pawimawh viau a ni. Chuan helai comment hi kan chhiar leh anga uluk takin lo ngaithla ang che. Hmeichhe dik tak chuan mipa dik tak thinlung hneh tur leh a mit la turin a taksa khuh mawi zo lo thuamhnaw a mamawh kher lo. In sel a, in hreh leh chuang lo. Dam chhung kawppui tan in duh lo a in ngaizawng tur chuan in in ready nghal thum tho. Mipa pawh in enfiah in ngai. Tiin Genevieve RK hi a rawn tawng chhuak ve pawp a ni a. A dik viau a ni. Engpawh ni se. Heti anga tha zual a uat sem zana kan model te an inchei pang deuh emaw a nih vanga a pawng sual tih ang chi te lo sawi rik zawt zawt te pawh kha thil at thlak leh thil mawl thlak tak a ni. Chuvangin kan tawngkam fimkhur hle ang u tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a ni. Chu kan chhiar zel ang. Mizo chauh lo pawh an intih it awm alawm le. Mizo ni lo ta se in sel teuh lo mai. Kha chu kan in upgrade na a ni tih hi hre rawh u. Thu ho mai mai hi post hrin suh u. Sap ram nula emaw Korean nula emaw in phone ah sexy tak tak a awm ang chu mawle. Kan ram hi rethei te mah ni sela ram dangin up ram dang in upgrade rual hian kan in upgrade ve zel tih hi hria u la. Kan sihhnip vang a ni kher bik lo a nia. Fashion in a ken tel vek a ni e. Tiin Mizo hmeichhia ngei mai a rawn tawng chhuak a ni a. A dik nuk mai a ni. Engpawh ni se, nia Mizoram chhungah chuanin a chumi kha mi chu a awm var lutuk a inchei dan reng reng hi ti reng reng a, a nitin hun hmang hi thalai te nu leh pa zingah pawh tam tak hian awm a ni. Amaherawh chu khatiang khanin hetiang ang generation thar zel mila maw incheina te a lo sang chho zel a ni. Khatiang chiah khanin sawisel mai lo a, a hetah Mizo hmeichhia te va dem vak vak emaw Pawngsual ti tamtu chu an ni e lo va tih bawl bawl te kha a kan sim zawk te pawh kha a pawimawh a ni tih kha lang reng a ni. Chutiang a nih loh chuanin Mizo leh Mizo a kan insawisel luih luih reng a hetiang hi nih chuanin hnam dang tan kan zahawm dawn lo a ni tih kha a chiang reng a ni. Chuan helai comment pakhat hi kan chhir leh ang, I rilru a mak hle mai, mihringin zalenna kan nei a, Kan ram, Mizoram ngeiah pawh duh zawng hak ngam lo a, ha thei lo a awm te chu dam man a va awm awm lo ve. Tin, mi incheina ringawt a lo buaipui pawh hi a Bible thu lo lutuk mai. Mi incheina ringawt lo it ringawt te pawh hi a rawn ti nia. Eng pawh ni se, Mizo hmeichhia an thinrim a nih pawn a awm viau a ni. Chutih rualin Mizo mipa thenkhat ten eh over hle mai chuti khati an lo tih pawh kha Mizo hmeichhia khatinga inchei pang deuh khanin Va dem viau pawh kha a thil nih dan tur pawh ni chuang lo a, eng pawh ni sela a nawlpuiin kan thil thlir dan te, kan lo dawnsawn dan te hi kan rilru kan tih zauh hi chu a pawimawh tawh a ni tih hi chu lang reng a ni. Tiang a nih loh chuan a khawvel a changkang chak si a incheina te engkimah fashion thleng khanin a in upgrade zawt zawt a ni a, thang awk awk mai a ni a, khatiang karah khanin kan rilru kan mental hi kan upgrade ve zel loh chuan a Kristian tih atan a mawi lo mang e kan tih zel chuanin a changkanna san telh telhna kha kan hlat ve tlat thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Eng pawh ni se a sexy deuh deuhin inchei mah sela khatiang anga a incheina a sexy avanga easy tur emaw a eng emaw a han awlsam tura kan ngaih ang chi te over lutuk tura kan ngaih ang ringawt te pawh kha an ni chuang lo a ni mi pangngai tak vek an ni tih kha a ka rawn sawi tel duh a ni a engpawh ni se enge i hmuh dan khawvel changkanna ina a ken mil zelin a inchei ni ve mai lo mi lo ti nge en over hle mai Christian ka ni intih te incheina atan chuanin a over a ni i lo ti tih kha comment lamah khanin i lo sawi ve leh dawn nia.